Genesis bung som pani pathianin Abrama ko tin lalpan Abrama hena chuan I kholama ta le ilei chin te ho zinga ta le ipa ina ta chuak la ram kala entir tu chelama kalro ti chuan chiro pui taka ka siamang chia malpo ka somang chia I hming ka tiro pui bokang tin nang mal som na niang che tin mal som sak tu piang che chu mal ka somanga an chelo tu che chu an chia kaloang nangma chuan leya nam tin an la thovengang atia chuti chuan Abrama chu lalpan a hnena soi angin akalta a lota chu a hnena kalve a tin Abrama chu haran khuata a chu lai chuan kumsom sari le kumngami ani a tin Abraman anupui sarai le anaw fapa lota le an sumde chu zong le haran khua a an minei takte a hruaya kanan rama kalturin an chuaka tin kanan ram chu an thlengta a Abrama chu chumi rama chuan sekem hun thlengin more sa suwa thleng chuan a kal zela chung lai chuan kanan hote chu chumi rama chuan an oma tin lalpa chu Abrama hnena ain lara heram hi I thla te hnena kalapeang atia ti chuan chuta chuan a hnena in lar lalpa tan chuan mai chama siama tin chuta tang chuan Bethel chaklama tlanga chuan ain sona chuta chuan a puan in asara a thanglama chuan Bethel chu a oma a chaklama ai khuwa a oma chuta chuan lalpa tan mai chama siam le a lalpa hming chu alama tin Abrama chu chim ram lampan chevin ain son ta zela ai kupta rama Abrama kal tin chumi rama chuan tra malo tla a tin chumi rama chuan tram chu anasat ema wangin Abrama chu ai kupta rama omri turin achukta a tin heti hiani a ai kupta rama anlu don lai chuan anupui sarai hnena chuan ngaite meiche mel thatakini ti ka hria ti chuan hetiang hi ani ang ai kupta hovin an hu huna che chuan hei hi anupui ani hi an ti anga tin kei chu min that mayang nang ero chu an zuang che izara thataka kom theinan le nangma awanga kanun theinan afarnu kani khongai takin ti zelang che atia Abraman Hebronapan tin heti hiani a Abrama chu ai kupta rama alu chuan ai kupta ho chuan meichia chu an hmua a mel chu tha anti ema faro million te point an hmua faro ina an hruai lut ta a tin ani chuan sarai wangin Abrama chu thatakin atia ti chuan beram te bong pa te sabeng tung pa te boy nu te sabeng tung nu te sangong sei te anei pha ta a tin lalpa chuan Abrama nu pui sarai wangin faro le achung te chu soisak na menin a soisa talova ti chuan faro chuan Abrama chu kova kachungai thil ti hi engti ziange ni le inupuyani ti engatinge min hrillo ka farnu ani ngatinge iti chumi wang chuna lom kanupuya kalo nei tak hial ni ole tuna enro inupui hi hruaila kaldairo atia tin faro chuan achung chang thua chuan mi hnena thua pe a ti chuan ama an han thla ta a anupui nen anei zong nen bung som pathum tin Abrama chu ai kupta ramatang chuan achuaka chimrama chuan a chhota a hnena chuan anupui te anei zong te lota te an chhove a tin Abrama chu rante tangkarua te rangka chakte na hausa ema tin chimramatang chuan Bethel thlengzakin nakal zela Bethel le ai kho inkara atira apuan in omna khan atira amai cham siam na nge ya khan tin chuta chuan Abrama chuan lalpa hming alama tin lota Abrama hnena kalve po khan beram rualte bong rualte puan inte nei ve a tin an omduna turin ramin adai talova until nei chu anasa sia chuti chuan an omdun theita hlolova ti chuan Abrama ran pu te le lotaran pu te kara chuan in nialna lo chuak ta a chumilai chuan kanan hote peris hote chu chumirama chuan an oma ti chuan Abraman lota hnena khongai takin nangle ke kara
iran pu te le karan pu te kara po in nial na om su se unaw kan ni si a ram chu apum puin a om duai lovem ni khongai takin ka hne na ta hi in ti sang mai ro nang veilama ikal chuan ke ding lama ka kalanga ani lo le nang ding lamai kal chuan ke veilama ka kalange atia ti chuan lota chu ada ka zoar kholam panjong chuan Jordan phai zol zong zong chu lalpa huan ang ai kuptaram anga ram tina tuitam tak om chukna ni tia hria a lalpan Sodom le Gomora khua ati chiat ma khani sia chuti chuan lota chuan Jordan phai zol zong zong chu a thlangta a tin lota chu chaklama chuan in chona ti chuan anin threnta a Abrama chu kanan rama chuan a oma lota chu phai zol khua te chuan a oma apuan in chu Sodom ko thlengin a son zela tin Sodom mi te chu lalpa mit mu in na sataka suak sual le mi sual an ni a tin a hne na ta lota om shan nu chuan lalpan Abrama hne na dakla iom na tang khan marlamte chimlamte chaklamte thlanglamte enro iram mu zong zong hi kum khua tan nang le i thla te kapidon chewani tin i thla te chu leya vaivut ang main kala siamang chuti chuan mi in leya vaivut hi an chir sen chuan i thla te po chir sen an ni ang thola ram hi adung le awang fang chuak ro kapedon cheni atia ti chuan Abrama chuan apuan in chu asona Hebrona om mamre sasokiang ate chuan om mun avakhuara chuta chuan lalpa tan mai cham asiama athu kan chiarte ngai thatu te tan lalpan malsom ro se amen